voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Rûnmawi ti hla kha gitara Perhdan ul something kan zir ho le don ni masabera chuan scene kan langa chuan C7 kan hmang telanga chorus lu do na hian kuzung te in third string third fret kan hmet telang o C hmet reng chung khan chuan a sanga F atiama G minor a minor D minor chuan he hlawkpui hian strum dan chi khat chau kan nei lenga chu tiang kan strumang down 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 up ti kha na bul changa top khen kan kual leng o down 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 up down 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 up san kwa lo lai hianin kai na rung sa kan mo sui lung rual za alengin tim zai kan vor tri udang leng dang kan ngai lo ri moi chuyên trăng nè khoi lam chuan zai re lo hian lung lên thu shil zai don lo reng hian le chol tui ning zuru ya handel chang ni te hianin an kan em ten min